voina local zong zong te nakina lalpa iswa ma a lim takin kan lein hule vekanga ro rel nani a lali iswa ma a I hetiang hian lali iswa nen kanin bedo nani pathian thu thiang ni milo chiarang o mathaya bong som ni panga chang som thum pakhat tangin ama ero chu mishing fapa hi chu avan tir ko te zong song nen aro puina in thuama a local hun chuan aro puina lal thut pha athu anga ama a chuan nam tin anin kho manga beram veng tu in kel singa ta a beram te a hlir angin anni ho chu a hliranga beram te chu ading lama ada anga kel te ero chu avei lama ada ang chumi huna chuan lal ber chuan ading lama mi te nena kapa vo bik te u local ula khovel siam tan tirata in ta na rambo sei chu changra o karila tramin nangmin ei tur min pe a katuya halin in tur mi pe a mi khwal kani in mi thlenga sarwa kani in puan mi sintira kadam lawin mi kana tan ina ka omin ka hena in local si a alatiang chumi huna chuan mi felte chuan lalpa engtika nge ril drama kan hmu che a ei tur kan pek che tui hala kan hmu che a in tur kan pek che engtika nge mi khwala kan hmu che a kan thlem che sarwa ka kan hmu che a puan kan sin tir che engtika nge dam loina mo tan ina emo kan hmu che a i hena kan local alatiang tin lal ber chuan an hena ti tak mewin ka sila chu heng ka unaute ber ta zinga mi pakhat chunga in ti chu ka chunga ti in ni ti in ala changang tin chu mi zo a chuan availama mi te hena po chuan an chedong te u kum khomei dia bulale atir ko te ta na an bua saya chuan mi kalbo san ro karila tramin nangnin eitur min pelawa katuya halin in tur mi pelawa mi khwal kani in mi thleng lawa sarwa kani in puan mi sintir lawa dam lawina mo tan ina emo ka omin min kan silo alatiang tin anni po in lalpa engtika nge ril tra minamo tui halina mo mi khwalina mo sarwa kinamo dam lawina mo tan ina emo kan hmu che a rong kan bol sak lo che an latiang tin ani chuan an hena ti tak mewin ka hrila chu heng mi te ber ta zinga mi pakhat chunga in ti lo chu ka chunga ti lo in ni ti in ala changang tin chung chu kum khosem na an kalanga mi fel te ro chu kum khonun na an kalang atia pachia te mite berta manga ronin lal thin kan lal pa iswa khrisa kan lo don fu thai ze na lal pa na thu tharin mal min som sak ro se